pam para pam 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 para pam para pam para da da piu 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 Bailey Sokhi an choreographer ania chuan Bailey lamdan ache dan velte hi tol tak chip chiar tak ni boxi ania chuan a hna le choreographer ani na anga ati tur nia ka shat chu a thopui te kha an ni na a shat chian anga AllDay project te hi an Hlawh chamai thei ani chuan an mo pu deuh ber chu tuna chuan Bailey ni tat mai alam thiam lo wanglam chu ani lo chiang a chan chu a thiam zia kan shevek ome ma se a chan ber ero chu an lam dan routine te hian a group member puidang te omti nom lo mel taka alantir thin wang hi ani a stage vela a member puite chu perform ai ma in ti diglo Hlawh taka an lam dan steps te ti anang ema chu an stage performance tun hnaiami te in enani chuan in muthiam mai ome kathil soyom zia dik tak chu tuna hi chuan an lam dan choreo ber hi Buaina chu ani an footwork rang zet le details kim chang em te hi Bailey na ti chuan adik khap maya chu wang chuan group anga ding ni ma se Bailey lamin mit alale nge thin member dangte an thiam lo em wanglam ni lovin a hu hawa roll thapa hanti chiwak an ni lo atin ni chu wang chuan powerful tak anga lan ai ma chuan mu an nuam lovin adik lo riau hian an lan pha zok katani online people how te point hei hi an lo mu chata mi pakhat chuan aru lang ro da commentin ama ba kina nal taka ti theilo turang chi lam da na zir tir ani bere ti in nya tiang chu alanda na ni tat midang le po in zep nei lem lovin ti hian a ziak ve boka choreographer thatak ani lo ti chian na ani ama tan ba ka thiam theilo tur choreo siama atim te tan ni lovin ti in ouch chuanin mi te hian Bailey hi athiam love an ti na lamani lo mi zong hian athiam an ti vek a member puidang te aya athiam big chin ma chuani comment dang le a chuan ni e athiam lutuk ma se member dang te eroin an ti hlei thei meu lo ani ti chiang takin a mu thei ama ngei po hian a mu thiam ti ka chiang chu wang chuan engwangin nge a member puidang te poina nal taka an ti thei ve tur a siam mai lo tin chu tak chu ani harsa an ti zia a mu vereng si chuan tinge an thiam ve thei turanga a adjust mai lo a chan chu tunari chuan group po an anglo Bailey big chu performing midang zong chuan an lam dan steps ti swal lo turin thei to pin an bei a ang le ani ole tuna chuan an group chungchang soizwayang AllDay project group member hi Bailey chau ni lovin any sap ho chuan Tarzan antia keini mizo ero chuan Tarzan kan tiang Tarzan ate wuchan le yong seo te an ni a any hi rapper le vocalist ni in wuchan le Tarzan hi rappers ve an ni a yong seo hi dikta ka soi chuan classic K-pop choreo alam thina ni a chu tiang tura build po chu ani a moi nai le idol ruala lampa ngai ang chi alam tura cherani ma se tuna an lam dan ang routines nen hi chuan ain ang lo hle chu mi puilam te pon an mu mai lo mi pakhat phei chuan Bailey chia alang cool member pani dang te ro ke le ka thian te skula kan lamang velan ni ati hial hetiang Sawisel na kara po an ma ni jan tu an om ve thowa an lam na viral clip pakhat lek chuan an group chu ngai ven an Hlawh pha ti in an soi ve thunga nia viral clip pakhat lek poina thilati thei zia chu kan she thawang ma se an full performance en chuan an rual lo mani an tlak siat lam soidon chuanin member dang te po hi an fihlim big lo Bailey chau mo pu thei ani big lo bok member dang te po hian an mani to ka chhumdum an nei ve vek tho mi puilam an choreo chungchang vela anin hia lui lain Tarzan po hian Buaina dang dai atok ve mek buka TikTok clips lama achungchang lar tak mai chu thedar mek ani Korean variety show pakhata Playboy Karti Hlawh like Wheezy arep na mi puilam te chuan Tarzan chuan n-word arep telova anin hial na sa hle a ahla lyrics pa ngai aya n-word chu acham tel niya an ngai ani ahla rep lyrics pa ngai paping that boy ti chu mi puilam te chuan arep dana athulam ria chuan ahla thu chu athak ni nan sia a soilovem nge alampal nge tumre wang shim zok ti nge ati shim ti thuwa anin hial pha ta lui mai ani
he thil thleng hi Reddit lam chuan an lo hel hle a comment thui tak pakhat share tu tam tak neya chuan hetiang hian inziakin chewan ama tarzon a hming dik tak o hi hip hop emo rap fan ani lo shim ani na dang tarzon hi a costume in bel chop sum alak luna man ruwa mai ani tarzon anga a chet thin hi a rei huna emo buaina serious tak taka a in hnuk lut don bye bye tarzon heta hi chewan ti in comment dang pakhat le chuan isoi dik chia kha mi panaw pangkhan a chet dan thin chu a pai bo le der to Korean variety shows vela a in lan na chuan Korean tlangwal cute le duam takin a oma a hnuwa sakmel tak taf taka a in let lea aron ti ve boka chuta chuan ala top mai lo hun la rei vak lova khan tarzon chuan Instagram a he teaser toite hi ron posin a caption a you feel me ti amanga heta hian tarzon chu fashion week tan Paris a omlai ni in he teaser hi la an la release lo tlem mor hmuna ang kha ani a ma se mi puilam ten a hla an ngai thak chian chuan arin angin thil akal tatlat lo mitam tak chuan ngai thak nuam lawan ti a ati deuh ma wang le lan kul atum le lutuk wang lam ni lovin chu hla mai chia te a soidan zok wang chuani tarzon chuan a hla chuan mai chia te chu adiriam zonga kovin no chizuar ti na soya chuan chu nu chu bis dangte aya mitla le ama chia chu bis zinga min hne theitu om chunani ti vel a soitel boka a rapper image hi atak tak ani meu mo ti thuwa mi puilamin zona an nei laya khatiang hla thu aron ti chuak chuan thil engkim chu atipa ngai lovin ati diklo le zwal pha anti ani hei ba ka hian an debut tir atangin adong deuh renga black house samphiar dana asama phiar thin te chuan mipui atilung oilova achet dana te black a copy tia pu na tenen tarzon chu AllDay project atanga chhuat tir tur ten anti hial to bokani ti chuan tarzona buaina to te kara u chan po ama to ka buaina alo tok ve mek boka mi ta chuan a live stream nei na thil thleng wangin homophobic tuai ngei theilo du lo ti in an kau pha ani u chan chu a live stream nei na a fanboy pakhat chuan u chan chu date a chak thu a shila he a thu soi hi a chang let shepa mi puilam te chuan u chanina a chan dan chu omang lawan ti in tuma in zo na kha o tia chang tur point an ti lo tuma a date kherpo angai lo ma se a chan dan kha a swal thakin anama ma a mi puilam te omatinuam lo ti nan soyani mi pakhat chuan ti hian toifel takin aron commenta ka soyom zia chu adu lo thu a soi emo mi pa angai zon du lo thu a soyani po in chuta chuan thil dik lo pakhat ma a om lo ma se damn kha chu anama ma ani a comment kha a chiar lo mai thereng sia ani lo pon ti te tal hian chang ve se delulu ni hi solulu ani lo ma se sarang ero ti tal te pon ti in midang le po in dikta ka soi chuanin mi pa ka du ngai lova po lo ti sela ke chuan enga ma ka ngai don lo ma se thil danga soi tel vak kha atul lem lo mi pangai zona du lo thu chiang taka soi kha thil dik lo pakhat ma om lo ma se ngai tua ringot poa ten om lutuk angina oma tarzona om dan wang nen he group hi ka du ngai lo wang ti hei hian aron nem heti in tarzon le u chan ten buaina an to mek lain any po nepotism soi chuan mi puilam ten an soi lang tel nge ngei a chan chu online lama mi te chuan any hian atun din hun a thlen na chana hian talent ngor wangani an ring lo hlom hle a ma na changa an lo soi chin to angin any hi thung ko thil ti thei tu ru zat atanga ron chor chhuak ani a apu pu le hi Samsung ne na soidun ni in a pipo retail company lian mang tara chairwoman nilaya ni boka Korean society ya chungnung ber hausaturu te soina chairbol anti chung ko fanuani chuan AllDay project tena grand honors choice desang award an debut watanga niza somli pali leka andong theite khan soi a Hlawh hle a mi puite chuan kut an ben sakba ka an soi zuin sa hle an rel hrep tinani chu achan chu ke papa an Hlawh thlin randan chuan rin hlelna mi puilama anei tira mi te chuan kha award kha a lein an le hialani an ring ani chu wang chuan an group ming po all
paid project tin nickname an wa sak hial ani chuan Annie chu sang hi somni panga NBC gayo de jejang ami kalam thiam to big lawe co-host tura than ni le in veteran idol chu Hlawh lan tir ani a tuna an group chu Rocky group lanau pangtak rondin thar mai chau an lani lai le ngalin hengvel wang hian mi ta chuan oi he thila hian in mil thei hlol lo awm chiang lutuk an ti pha ma se chu tiang ngota ol samani lo ti tam tak an om vele thowa mi pakhat chuan lol group dangte pon chable background nei member an nei ve thowa ma se chung hau chuan chung kore thei atanga ron chor chhuak ei ve chok chung kwa atanga local angin anin soya an chanchin biodata le an nun hluite an thwa chop lo in ringa chuan company te la in khongai thala thei turin idols te chu an siama ani na taka chuan mimal tin te hian Samsung le lal chung kwa Kim bloodline ni na an nei vek in lu chila in hai thuk deu angai AllDay project chau hi chable idol nei an ni lo midang an ni na thupa dot soi an tam lutuk tin aron comment ve boka he athu soi hian kongka tam tak aron hon belin achan chu tuna chuan Annie chungchang chau chu mi ta chuan an soi to lo an soi tak chu companies tena idol house sa piangte an background thup sak an nga tur zia te idol te chanchin chu an du dana an zia chop sak nem tur zia lamte ron ni chanin chu tiang ani nu tuna chuan Annie chau chu nepo baby alo ni lo idols te zinga engzat chia nge an ron chor chhuana thon thulem underdog stories siam chop omang ti te chu an khel ron le ta luya ti chuan AllDay project member zinga yong seo chanchina hi chuan Buaina anei velem lo ni in alanga alom om lama nga yang o heng zong rem khoma Bailey choreo drama te tarzona Buaina te uchan chong el khum na te le Annie Nepotism chungchang te kanda khom chuan mimal Buaina ain an group pui chuan Buaina an tok nin alanga Bailey hi chung vela an mo pu tum deu berani lain second khat lek ngai to chian nan hun han mangila he group member mi maltin te hian Buaina anin tat lut vek zok ni nalang nangni enge in ngai vedan Bailey hian AllDay project hi ati cherengem nge chunglama tangin he group hi an tla chemek zok in ngai dan le mu dan te comment section lama in soi ho le chamang o clear to du takte in vain hun man nuam vek ule